Ole good morning chi bai ve pule kan channel a kala welcome le ve chu Kolkata kan to a chuna chuan chhona kan nga ka kan bodanga Aizawl kan thleng to don ani anga lel om hle mai airport ta kan rei to lutu ka mo kan chhona doha tang khanin zing dan tia kan thlenga helai hi chuan kan han tinek ne ka dar thuma chon kan chuaka chuan dar thuma tanga airport om to ha kan nei chung lam dar khat nga kin kan ning to khop mai lung len in lam thena anin ti fai zung te ha le lom to ne ni eng po ni se alom ome pathian zara tluang takin kan thlenga eng ma har san na nei lovin kan oma kan zinkawng anuam kan tluang hle a lawmawm tak tak ani tong trai na te pathian na changa kan lom tak zet ani subscriber thar ka chho ka donga ka chhung te kan silange aming po ka shala tuwi tluang ya o tluang ni hi kan hanin ber siat thar hai thian thar ka chhar airport ta Kolkata airport ta mo hi po hi ka thian thar ani hi tihan thlona chunga kan chuanga Aizawl panin kan thlok me kani boruak anuama thlo anuam khop mai wo in ni chu tin ma ni Mizo puite nen kan han chuang hawa anuam hle mai a hlim om bok tin kabula hian novel deuh zakzum deuh mai ka lo thut pui reng maya kan nor dewa ming te han soya mel te han tilang turin kan phut dewa ma ro chu lo zakzum phia na ka in tharung len no khopa no chuan ama ro chu hei min han ti lan sak sha ma alom om hle ani tin thlona chuan te lo hlau ve a thlona chuan hi zong chang har tak po alo ni kan chuan hnem po le kan hlau e moni ti tur hian kan oma Aizawl airport kan thleng ta nom be lu chu ta di mom bo wa ka dang zai mai a fresh stop tluang vai du nia Aizawl tangin nghe tiếng pizza ăn cổ che Aizawl panin tuna leng puya kan chho me ka he kan taxi khaltu hi Zakaria lalnun puya ni hi a fel nel thau khop mai kan van nei ni fel tak kan tonga chuan tian kan nu pa in kan thleng chhawanga kan hak del to khop mai hei thona kan chuang rei lu tum to bok ye tukin pom ken ani mo hey cái channel bên lâu thiệt sắp xỉ tu kaman fu kadin hu fu lâu mấy ở ban này thang em alom om thế mấy tụi em mình cái tiếng lal din moya cái din moya thì không din moya thì khá này hi alom om em lâu đâm rình rồi kadin hu le zel don ya lên quỳ công po lâu improve khop mấy công si ra in thar a lo tam box si ka khosap ve ka chen ve lai chuan in om lo tam taki op ve a khang zong khang hun lai zong kha lo khat vek to ni in hi hi si hui pei khan ya alo hui to lu tuk si hui pei hi
ai đây là bụi chân ranh to địa điệu đồ thật nhiên xin lại chậm hay liệu đồ nó lê cả lên lỗ lỗ tồn văn đúng liền sao cái Son helai hi amun pui tur ania karin ai dai development ana sa rail lo lu na tor po development ti lui maya rawh pui le mai rail te lo lu se Mizoram chu kan changkan ha sot don ani airport kong po lo la pang ai renga tlan nuam zar le mai traffic ero du ain atam shet ani motora pung chak boxi Mizoram hanlu che hian tlang le avel te han thlir rengan alo hring dup maya boruak athiang tha boxi kan ram chu ala fresh le ani mun on la kan langa tin pollution la anasalo vai vut khu ero ram develop lai ani awangin le tam thang lai ani awangin atam seta amaro chu heng te hi chu nakina chuan re tur le om to lo tura be sei ani a traffic chu ras le mai lai chu kan thleng do ne Aizawl kan lut tre pani hun thar ong peng thwam lai kha ni a lai hi chu dan na ranin a buai deuh zia mai tiro buai kan mo kan chho don kan video min thlir sak tu te hin zawa in mang tha chi bai vek ule